ole ngai thatu te chibai le ve kule tun tuma chuan lal fapa mani in ngai hlu em mai lal fapa erola chan chin alo soi don ani man lai hian lal ram ro pui tak maya chuan lal fapa erola hian ro ajela lal fapa erola chu lal fapa naran mai anilawa afingin amela tha a alom em mai bokani amai ro chu mi tu ma hi soisel bo an lo angin lal fapa erola po chuan chaklo na engemo hi anei ve a chu ama mel tha ati em mai le dar thalanga in en nuam ati em mai chu ani a dar thalang ma chuan dingin ama chu ain thlir ngoi mai thina ama aya mel tha jok chu midang tu ma an om ajing lo hial thina ni nikha chu lal fapa erola chu dar thalang ma chuan dingin a mel chu a thlir le ngoi maya kapindan hi aro puin amoi dang dai hle mai hei hi a chan chu ka mel thatak mai hian pindan bangte hi a en vel wang ani nge yang ati a chuti lai chuan mi tu emo hian a pindan kongka chu an ron kik dot a lal fapa erola chuan tu nge ni lo lu ta che ti in alo chona kongka a chuan mei che pakhat hi arun da ka lai lam chi bai le lal fapa za om nak tu ka lam na hun bua sai na a inute ela i alo kal ve don ani ti ron shil tur che in kalau kalani ati a lal fapa erola chuan nak tu ka lam na mun tura mo eng wangin nge kanute ela chu local ve tum reng le alo ti a nula chuan chuta chuan ikal nge yang chuti ro lal fapa za om ti in alo zot ve le a lal fapa erola chuan o te reng mai chuan kanute tan chuan thil engkim in lo pe fel vek donia o ti in chu nula hne na chuan asoya nula chuan ole fel takin engkim lo ti vek kan tum donia chuan nak tu ka isu thak tur po kan lo pe fel diam tu ni ti in lal fapa erola chu alo changa lal fapa erola chuan ole kalom lutuke nak tu ka chuan mi te ma chuan amoi ber kanile don ti na ni chu kanute ei lai po in eng ang takalal fapa change kani nak tu ka chuan ashedon ani alo ti a chumi tu jana chuan lal fapa erola te lal ina lam na hun an bua sai na chuan an lal ram le a chevela mi ro pui tak mai te chu lam na atel tur chuan an local khoma mitin chuan nuam an titlangin lim takin an lam hawa lal fapa erola ero chu in pe fel diam to ma sela apin dan chunga dar thalang ma a alola in en mai maya akor sut moi tak mai chu in me ain ti in nidang zong ai po in amel chu thajwa zokin asia a chu wangin ainen kham theilawa dar thalang ma chuan ading reng mai ani lam na huna chuan lal fapa chu arun in lan har awang chuan lal in an hatok tu mi then khatte chu anril ru alo nuam to lawa lal fapa chu adam lo ta ni ti an ring ruma ma se lal fapa lam na huna alo la kal lo na chan chu adam lo wang lam reng ani lawa apindana chuan omin ama mel chu a en ning theilawa a mel le alandan te chu tha ain ti in ama chu ain ngai sang em mai ani hun engemaw chen hnuwa po chuan lal fapa chu alaron in lan chuan lawawang chuan chia hlo te chu an ngai a thalo zual hle to a lal fapa chu apindana han ngai ven mai te an lo tum man hial to a chuti lai chuan lal fapa nu te chu lam na hmuna chuan alo thleng ve chi a chia hlo pahnih te hne na chuan khoya nge in lal fapa hi oma kawan hu ve lo ve ti in a han zota
chia hlo pakhat zawk chuan madam Ella lal fapa chu a pindan lama lo han ngai ven kan lo tum mek ani tiin a lo changa Ella chuan chumi chungchanga chuan in lo in ti buai a tul lawang keman ka han ngai ven zu ka nge ka fapa erola chu ka hmuchak to lutuka lum ati a Ella chuan erola chu a hre chiang hle a ama ai ngai lutuk te dar thalanga ain en reng mai te chu adu lo hle ani lal fapa erola nute Ella chu doi thiam ani boka lal fapa erola chuan chung lama kongka local ma sela apindan chunga chuan olsam te in aluta a lal fapa erola chu dar thalanga chuan alola in en renga kamel mai ba ka kasam te po hi avan moi tak em ti in alo soi me ka chu vele chuan Ella chuan erol dar thalang ma bok ilo in en le to ni mo ti in a han soi thut maya anu te Ella I lo lu lai chu a hriat lo awangin chutia a o a han hre thut mai chu lal fapa erola chuan makati in a phu chiang hle ani erola chuan Ella hena chuan nute Ella helai hmuna hian engei lo ti dun ti in a han zota Ella chuan lamna hmuna ilo si lawa engwangin nge min dong song tur po a ilo lan mi a lo ni hei hi chu ai ngai poimo lo thlak dewani chuan vo in hi ipian chamani le ngal ti in erola hena chuan lung oi lo hmel tak mai hian a soita a lal fapa erola chuan o ni e chu ka hria lum thil engemaw ti laklo kalo nei me ka tin ni ti in anu te chu a changa Ella chuan lung oi lo hmel tak mai hian lal fapa erolan akuta lo ken mek dar thalang chu a han en wanga lal fapa erol hena chuan ole a tha e tuna chuan ipian chamlom puina thilpe kapedon che ni email thatna le dar thalang hi ichuangin ingai na via vani tiro ole ani chuan ka thilpek tur che hi lo en ro le ti pa in adoi thil ti thein mang chuan erola chu adar thalang chunga chuan atan tir dadai mayani lal fapa erolan amita hanmen chuan dar thalang chunga alo tang reng to ni ti aseta a amang ang ema engthil nge ka chunga hian iti tak mai le khoilai mun nge ka omna hi min chhuat tir te khonga in min chhuat tir ram ro ti in a au chel chul maya Ella chuan nilove nangma in ngai hlut em na le I chapo na te hi isim ma lo chuan dar thalang chunga tang hian ka chhuat tir don mi a lo che ni a lo ti a lal fapa erola chuan nang hi imol zo to ni hi nangma man tir tur che in ka sipai te ka kaudon ania ti in a lo soi vele a Ella chuan engtin nge chu tiang thil te iti thei ilo la injin reng ni lal fapa ni ma la tuna chuan engma ti thei inei to reng hle nem dar thalang chunga mishing tang mai ini to hi engtiang a jing po in aw ma la tu man itung kha an hre thei to don chuang lawani ati a lal fapa erola chuan engwangin nge hetiang thil hi ka chunga hian ti in thinrim takin alo soi vele a Ella chuan chu ba ka chuan ilal ramami te hian an lal fapa mel thatak mai hi an ngai don reng lo che ni ti a soin ama chu lal fapa erola chuan ain chan tir ta a lal fapa erola chuan dar thalang chunga tang chung chuan he ithil ti man hi kala hmu tir ve nge don che ni alo la ti ve changa chu vele chuan Ella chuan lal fapa erola tan na dar thalang chu lal in chunga tang chuan apai chuak ta dai mayani ti chuan lal ina changa mun thlatak mai mire thei tak te ina chuan lal fapa erola tan na
darthlalang chu a om ta a chu in nei tu nu chuan an dawhkana darthlalang lo om top mai chu hmui in ala a he darthlalang chu helai hmuna hian engtia lo om ve top mai nge mo ni le amoi em mai le ngal ka van nei hle mai ati a lalfapa erola po chu darthlalang chunga tang chuan alo lom ve em a tuna chuan min chan chuak tu tur ka hmuta e ka o hi ishe theyem khunga in helai hmuna tang hian min la chuak jam te ti in a thei to pajingin a awa ma che chu nu chuan lalfapa erola o chu a she theimi alawa darthlalang a po chuan lalfapa erola chu azuk mu reng lawa ama mel chau chu azuk mu the ani chu nu chuan fapa pakhat hi aneya annu fa chuan an re thei em awangin chu mi pano pangte po chu khola ya poisa te thok chuak turin akal chuak ve thina chumi ni po chuan mi pano pangte chu chau mel em mai hian ina chuan alo honga anu te na chuan kanu vo in chu poisa tlema zong kalo hona nia bazara kalin kanei turte vale ta che kajila chamin ka chaw to ta ka zetani ti in asoita a ma se anu chuan athu choi chu she om po in alang lawa darthlanga chuan a mel chu a en ngoi maya he darthlanga hian ka mel hi awan lang tha em ve o ka mel thata ka zetani ati a fapa chuan aril ram thu soimol mol ma sela angai ven chuang reng lawani anu in darthlanga in enjungot mai abuai puyawang chuan mi panau pangte chu lungai em mai hian basket lai in bazar turin in atang chuan akal chuak ta nak naka chu lai fapai erola chuan lo hmui in chu mi panau pangte chu alo khongai em a mi panau pangnu hne na chuan a fapa chu ngai sak tur le atana bazara te e tur vale sak turin alo aw ve loma ma se a thei to paringa a aw chung po chuan chu nu chuan a chung ri chu alo she thei chuang si lawani chu tiang chuan ni engemaw chen chu nu chu darthlalang ma chuan in enin na thona chang a she to reng lawa chu a fapa mi panau pangte thin chuan atwar talawa anu omlo hlan chuan darthlalang chu ala a kanu hian angaina em mai chia chu wangin na thona chang po a she to lawani hi he in chunga hian om to lola kanu fatan hian a thazo kang ti pai in tukvera chuan a pai chuak ta dai mayani chu tukver zone po na chuan suamhmang pakhat hi alo kal mek lai hi alo ni a suamhmang chuan darthlalang chu alo charta a suamhmang ba chu darthalanga chuan a hanin ena he darthalanga chuan kamel alang thathle mai ke hi he khowela ruk mang jo puile thil ti thei ber mai kani hi he darthlalang moi tak mai ka char hlau mai chu ka van nei hle mai ati a darthlalang chunga tang erola ero chu alo lung oi lo hle a engwangin nge mo chuamhmang kuta kher ka om tak ni awan twai thlak hle mai lalfanu ten min lo char jok se ka du chin mole alo ti a ti chuan chu chuamhmang chuan lalfapa erola tan na darthlalang chu akalna pianga akeng ta zela nile nga thil suala ati thin tele mi thil chi sang aruk te chu lalfapa erola chuan alo mu ve ta zela ni nikha chu rukrupa chuan atlan chian na lama darthlalang chu athlo palta a chu mi panau pangte hian alo chara he darthlalang chu a tha in amoi hle mai ma se abal dewani hi ina honin tifaila thang ati a ti chuan darthlalang chu an ina a hon ta a darthlalang chu ati fai nuwa chuan a hanin en ta a
ma se dar thalanga chuan ama hmel nilovin lal fapa erola hmel chu azuk muta a mak atita em a hei hi enge omzia ni le keima hmel ani mia lo mai ti in mak ti in a au chul maya lal fapa chuan dar thalang chunga tang chuan mi pano pangte ka o hi ishe theyem ka hmel hi muni ti ro ti in a thei to pajingin arun awa mi pano pangte chuan mak ati zwal tel tela hei hi engthil nge ni tu nge ni ti in alo zota dar thalang chunga tang chuan lal fapa erola chuan ka o ishe thei ani ti ro ma se engtin nge ka o hi ilo sha thei zok ti in alo zot vele a mi pano pangte chuan tu nge ni magic dar thalang ini ti na emni ti in alo zot le vele thunga lal fapa erola chuan nilove lal fapa o nilo magic dar thalang chu kanilum ti in mi pano pangte chu ashil ta a chu vele chuan mi pano pangte chu ahlim ta em a magic dar thalang mo kawan van nei tak em ani chuan khunga in ice cream min pe theyang em ti in lal fapa chu ice cream adil ta a lal fapa chuan nilove ice cream chu ka pe thei lo che ni alo ti a mi pano pangte chuan ani le kor thar min pe theyang em atile ta a lal fapa erola chuan ai theilo ti in alo chang vele a mi pano pangte chuan makati in angai na ashilo ta hle maya magic dar thalang ini nilom ni ma se enga tinge thil engma min ti sak thei chuan lawa ti in lal fapa erola chu azota a lal fapa erola chuan dar thalang chunga tang chuan ka chung thelum chu dar thalang magic ti na chu ani mai lovem ni ti in alo changa lal fapa erola na achana chuan mi pano pangte chu atilom vak lawa ma che polai takin alanui lui thawa lal fapa erola chuan engtin nge I mai bal tak chung khan lim takin ilanui thei jok ti in alo zota mi pano pangte chuan o hei himo putar te in chung aphia faina a ka chan puya wangin ka mai te hi alo bal phata ni hi hei chu bal mai chawalum mi chan pui theya ka uma wangin ka hlim hle zo kani ti in lal fapa erola chu alo changa mi pano pangte in achana chuan lal fapa erola ril ru chu ane ta hle a ama po chu lal fapa ngil nei tak ani ve thin thawa ma che ani chuan thil dang zung a in a hmel thatna le amoina te chu angai poi mo jok thin ani mi pano pangte chuan ole tuna chuan nang hi ka thian ini to ang khoilai hmuna pu kaldonila ka kalna pianga ka kengtel ve je lang che ti in lal fapa erola hena chuan asoita a chumini chuan mi pano pangte chuan akalna pianga chuan lal fapa erola tan na dar thalang chu akeng tel ve ta zela chu mi pano pangte chu no pang fing le ngil nei tak ani ti lal fapa erola chuan ashe chiang zwal ta de udewa khula ya chuan pitar te hi antoka mi pano pangte chuan chu pitar chu achang thop nei chun chu apeta a chu lal fapa erola chuan mak alo ti em a mi pano pang hne na chuan enga tinge kha pitar te hne na khan I chang thop nei chun I pek tak mai ama po in anei ve thei thawang chu ba ka kha pitar te kha abalin atop em mai le ngal ati a mi pano pang te chuan engtin nge pitar bal tak ti te in isoi thei zo pon lama alandan angot kha anilawania kha pitar te kha mingil nei tak mai ani sin apoi sanei chun zong in e tur tam tak aleya a e tur le sa te chu he kho ami re thei te hne na achem zo le vek thin ani ti chuan
ama eitur tangial bu abang to chin lavani ti in lalfapa erola hena chuan asoita a mi panau pangte in achana chuan lalfapa erola ril ru chu ane le ta hle maya ane chuan mi te pon lamlan dan chau alo en china ma che tuna chuan chu mi panau pangte zara chuan mi te pon lamlan dan chau en to lovin an chung ril thatna te alo hmuthiam ve ta zo kani chumi zana chuan mi panau pangte chu khuma tui taka amuthilai chuan lalfapa erola chu dar thalang chunga chuan nasa takin alo in ngai tua neu newa ama chu ain za pui ta a amel thatna le pon lamlan dan chau alo ngai poimo thin te ama alo in ngai chang thin te amel alo chapo pui thin te le mi te an mel chia ta wang te an in cheina wang te a alo en hiam thin te le alo mu chi thin te chu adik lo zia a re chuak ta wara karil ruput mang hi alo dik mia alavani hi pon lamlan dan ai chuan chung ril thatna hi alo poimo jok si ti in atong chuak ta a chutia asoi zo vele chuan dar thalang chung atang chuan alo chuak tamaya adik lo na te ain sha chua to wangin anute in an chia laka tang chuan alo zalen ta ni dar thalang chung atanga achua theita ka wang chuan lalfapa erola chu ahlim ta a tuna chuan kalau zalen le ta lal ina ka ho ngal ti ang ati a lal in lampanin phur takin a hong ta ngala lal in a thlen vele chuan a pindan chunga aluta anute lai chu ama hmelang chia pu chuan dar thlang ma a hian alo in en meka lipstick te alo in hnoi sen vela lalfapa erola chuan anute lai hena chuan kanute kalau ke le ta ti in a han soya lai chu makti takin arun hoi chuaka karin a in ilo ho ma tlat mai ilal rama jo lo rel vel hi nuam kalau ti in kalau la kham lo te maya sin ti in alo changa lalfapa erola chuan nilove kanute tuna chuan kazir lai te kazir chuak tu ni tunang din hun ka thlen theina tura zirlai puimo tak mai min zir tira wang hian ichunga kalom hle bokani tuna chuan helai huna hian kalau le to boka chu wangin imel pa nga yang kha nei le to turin kadu che ni achan chu keima melang pu in amuya lipstick anoite mo hi kadu mi alavania o ti in anute lai hena chuan asoi ve ta a anute lai chu lim takin alo ni chuak ta ho khoka ti chuan ani na pa nga ya chuan ain chan le tir le ta ni lalfapa erola chuan anute lai hena chuan kanute thil pakha sia thiam ya lo kanei thlat mai engtin nge mi panau pangte khan ka o te alo sia the zu ama a mi pani te khan ring taka ka awak wak chung po in ka o kha an she theimia silawa ti in a han zota anute lai chuan a chan chu ama mi pani iton te kha chuan an mani chau in ngai to in midang te an ngai sak ve mi alawa chu wangin i opo kha an she theilawani mi panau pangte ero kha chu angil nein midang te angai to a chu wangin i opo kha ani chuan alo she theibi kani ti in lalfapa erola chu ashil fia ta a ti chuan lai chuan lalfapa erola chu amang tha a ama in lampanin a ho ve ta ni chu ta tang chuan lalfapa erola chu alo dang lam ta a amel thatna le apon lamlan dan chau chu angai poimo ber ani to lova pon lamlan dan ai chuan chung ril thatna le ngil nei na angai poimo to zoka chu wangin alal ram le achunga cheng mi puite po chu thazokin a en kol thei to ni lalfapa erola chuan mi panau pangte ngil nei mai hne na khan lom thu suinan
thilpek tam tak mai a hriat lovin a in bula chuan avada tira mi panau pangte chuan an lalfa pahnen atanga adona ni ti reng a hrialova a thilpek dona wang chuan a hlim em ani ole thon thungai nom le zirtirna nei tha em mai kan ngai thla ho le ta a angai nom na chau ni lovin a zirtir nei tha tak mai hi kan zir chhuat theu ka be se ani